Isua hmingin chibai ka buk vek a che u. Zaninah hian a thusawi tura min rawn sawm khan phat kan tum ngial a, amaherawh chu ka thinlungah a rawn lang chiang em em a. Hei hi a ni. Thiangthar ka nih chuan ram ka vei tur a ni a, ram leh hnam ka hmangaih tur a ni tih hi ka thinlungah a rawn lang a. He Zoram thar tih te, Lalpa ram tih te hi ka buaipui ngai lova thu ka sawi tawp a, nimahsela min rawn sawm a ka thinlung a rawn lang ber chu Vainia thu ka sawi dawn si a, ram hlunah, chawhma lamah, chawhnu lamah zana thu han sawi leh nghal chu program dang kan la nei bawk si ka ti a. Nimahsela Pathianin chiang taka min rawn biakna chu Biang thar rawngbawltu ka nih chuan ram leh hnam hi ka vei tur a ni. Chumi atang lo chuan Pathian lal ram hi kan nunah rawn thleng thei lo tih hi ka chiang a. Chuvang chuan zaninah hian helai hmunah ka rawn kal ta a ni. Pathian chhuk in awm rawh se. Hei vawiinah ramhlun kan hun hmanna pawh Pathian hnathawh nasa tak a thleng a. Zaninah minute sawm chiah min pe a. Nichin a rawn zai kha a va han thiam turu em khatiang a zai ropui kha ka la ngaithla mi ngai miah lova ropui ka ti a, mi inthuk ru Pathian mi zai thiam tak tak te an lo van tam em tih kha ka thinlungah a rawn lang a, Mafelin hming min han sawi tir a, ka rilru a rawn lang chu nakinah Pathian hmaah hian kan chanchin kan la sawi dawn a, kan nihna kan la sawi theuh dawn a, chanchin duhawm tak sawi tur kan nei ve ngem le? Kei chu Hlutea hmar tuikuala mi huaisen ten ka ti dawn a ni. Hallelujah! Pathian chu fakin awm rawh se. Zanriah hian team ho in min rawn tawiawm a, a lawmawm khawp mai a, team ho min rawn tawiawm tu zawk khan ding se la. I lo veng a, ani hi min ngai hlu em em a kan team te hi a lawmawm em em a, zanriah hian hei kan awm tluan lo a ni pawhin min lo hrethiam ula. Program kan nei leh a, program ah chuan helai hi kan ngai pawimawh si a, ah an ni pawhin ka phut vak lo a thei thei kal kan ti a, thian ngai pawimawhin an rawn kal a ka lawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a, Reformation movement kan ni lova Reformation team kan ni zawk a ni, aw kha teh kha kan sawi duh a, mahse a movement zawngin kan rawn la kal dawn a ni mai ni chu, aw tih kha kan sawi duh a, zaninah hian hei kan thupuiah Pathian Lalram sawrkar a ni a, Khami min rawn hrilh a, program kan en khan politician deuh hlir ka hmu dawn amaw ka ti a, nimahsela Pathian mi hlir ka hmuh cheu hi ka van lawm tak em. Pathian mi te hi kan din chhuah a ngai tawh a ni, Zoram siam tha leh turin Pathian mi te kan din that a ngai. Pathian Lalram chu engtin nge kan nunah a rawn thin ang? Aw, Pathian hian mihring te min siam chhan a nei a, chu chu enge ni? Mi ka bungruk chang riatah chuan aw mihring tha chu ka entir tawh che a ni. Lalpana phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna, ngainatna leh i Pathian nena thu hnuai rawlh taka len dun a ni lo vem ni a ti a. Pathian hian mihring te min siam chhan a nei a, chu chu amah nena leng dun tura siam kan ni. Thil reh reh hi a siamtuin a siam chhan anga awm loh chuan hnawk a lo ni thin. Helai lecture pawh hi helai hmun atana siam a ni, a siamtuin a tangkai a mawi a ni. Nimahsela kawngpuiah sukchah leh thu a tangkai tawh lovang. Traffic a ti zam anga la sawn turin an tiang cho. Chutiang chiah chuan eng anga leh ka thiam hmel tha pawh ni mah ila, Pathianin min siam chhan anga kan awm lo chuan hnawk mai kan ni dawn. A siam chhan anga mah hi kan len dunpui a ngai ni. Politics chungchangah pawh eng anga ram hruaitu, Eng anga minister pawh ni mah ila, Pathianin min siam chhan anga kan awm lo chuan kan hnawk tho tho. Vainia he ka sawi duh chu Pathian atanga chhuak felna lo chuan mi dang a khei fak fak thin. Hei hi a pawimawh ka ti lutuk. Zial zu loin zial zu a sawi sel a, zuin loin zuin mi a sawi sel a, party in party dang a sawi chhia a, Pathian atanga fel lohna chuan maw mi a khei thin. Nimahsela mi dang Pathian atanga felna, Pathian leng dunpuina atanga felna chuan mi dangte a siam tha thin a, mi dangte tha zawk a ruat thin. Hallelujah! Pathian chu fakin awm rawh se. Vainia hian Pathian lal ram a rawn thlenna tur chuan nang leh kei hi Pathianin min siam chhan angin amah kan len dunpui a ngai a. Amah kan len dunpuina ah chuan keimahni tisa hi a lo ral a, Keimahni hi a lang tawh lo a, Krista a lang a, Pathian a lo ropui thin. Hallelujah! Midang ka sawisel hman a teuh tawh lo. Keimahni kan ral. Zoram in nge a mamawh? Peace a thleng bet. Hruaitu kan mamawh ni. Hallelujah! Mahni tisa thleng bet man si lo a, mahni tana inhai vur ram hruaitu kan nei chuan kan ram engtin nge that thei ang? Ram hruaina kawngah pawhin mahni tisa ching ral a, Krista a lang a, mahni tisa Kraws a khen beh a ngai ta nih chu. Zoramin a mamawh chu mahni tisa na khen bet ngam ram hruaitu kan mamawh a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Abrahama Pathian a ko chhuah khan ama tan a ko chhuak hleinem. Mi dangte tan malsawmna ni ang che ti. Pathian in a mite ko chhuah hian ama tan a ko chhuak ngai lo va, mi dangte tan a ko chhuak thin. Mite tana malsawmna ni tur hian hausak vak a ngai lo. Hmelthat pawh a ngai lo, i thinlung kha a pawimawh zawk. Hallelujah! Pathian chu pakin awm rawh se. Vaidia hian Zoram thar rawn ding tur chuan mi dang tana malsawmna ni tur Pathian lentun pui ngam Zoram hruaitu kan mamawh ta a nih chu. Hallelujah! Chutiang mi chu lo ding chhuak teh u. Vaidia hian tiang lam hi ka vei ngai lo va, ka thinlungah a rawn lang a, min rawn sawm khan Zoram thar te kan vei a, veina zawng hi an lut dawn lo va, Isua neituten kan chen dawn. Hallelujah! Zoram thar hi Isua neituten kan chen dawn. Hallelujah! Pathian chu in awm rawh se. Vaidia hian hetiang lam hi ka ngaihtuah ngai lo. Speaker ka nia thu ka sawi a, tihdam rawngbawlna ka nei thin. Nimahsela bang lamah hian Lalpan Zoram thar hi min hmuh tir asin. Khawvel thar a awm chuan Zoram thar a awm ve ang. Hallelujah! Vaidia hian Zoram thar dintu tur thalai, tisa, kraws a thleng bet an rawn la chhuak dawn. Hallelujah! Pathian chu fakin awm rawh se. Vaidia hian mahni a thut tluang mai lovin kan ram Kan hnam hi a chhe mek a ni kan ti ringawt a, siam tha tura kan dinchhuah a ngai ta a nih chu. A hmangaihtute kan dinchhuah lo chuan hmangaih ve lem lo ho hi kan thin an ngai reng dawn asin. Chuvang chuan a hmangaihtute hian sawi sel mai lovin siam tha turin ho hi dingchhuak ang u. Pathian thu pakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Zoramin a kan mamawh ber chu Krista a kir leh a. Pathian Lalram rawn thleng tura amah a kir leh a, amah leh dunpui hi kan mamawh a ni. Vainia hian helai thu hi kan chhiar duh a, thupuan bung hnih chang hniah chuan na thupuan bung hnih chang hniah hetah hian kan chhiar ange. Aw. A kut dinglam arsi pasarih kenga rangka chak khawn var dahna pasarih zinga vei vei a khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tih te, i thawhrim zia te, i chhel zia te, misual i ngaih theih loh zia te ka hria. Tirhkoh ni si lova tirhkoh intih te chu i fiah bawk a, dawthei an ni tih i hre tawh bawk a, chhelna i nei bawk a, ka hming avangin i tuar tawh a, i chau si lo, nimahsela demna che ka nei, i hmangaih hmasak kha i ban tak avangin. Vailia hian Zoram tan thanem kan ngai a ni maithei. Keimahni tawkah tha ka inngai, Lalpa ram tan pawh thei tawk kan chhuah a ni maithei. Nimahsela a siam chhan Pathian kalsanin thil dang kan buaipui thin. Chuvang chuan i thil tih chu a lo tha phian a ni maithei a, mahse Krista kir leh amah len dunpui hi kan mamawh ber a ni. Min siam chhan a ni chu chu. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Chuvang chuan Zarinah hian Krista len dunpui thin tuten haw u ram hi i hruai ang u. Krista len dunpui thin ten ram i hruai ang u. Vawinia hian ka sawi duh chu. Pahnihna chuan Pathian Lalram thleng tur chuan Pathian thu kan Pathian thu awi kan mamawh Zorami. Pathian thu hi kan awi lo em a ni. Kan sawi kan sawi a kan awi lo. Maw? Chuvang chuan Pathian thu awina kawngah hian i kir leh ang u. Hmangaih hmasa Isua Krista i kir ang u. Hallelujah. Samuela pakhatna bung 15 chang 22 ah. Tin, Samuela chuan Lalpa chuan, Lalpa thuzawm chu a lawm angin, halral thil hlan te leh inthawina tih a lawm em ni? Ngaite inthawina aiin thu awi chu a tha zawk a ni. Aw, Saula kha Pathianin thu a pe a, Amalek ho bei turin a ti a, an an engmah la lova an ranrual zawng zawng te pawh tihlum vek a, an mihring te pawh that vek turin a ti. Nimahsela Pathian thu angin Amalek ho chu a va bei a, hnehna chu a va chang ta. Nimahsela hnehna a chan takah khan a lawm lutuk a, inthawi dan a ran thau tha tha la a, maw? Nimahsela Pathianin thuawi kha a lo ngai pawimawh zawk si a, inthawi dahin thuawi ka ngai pawimawh zawk a ti. Vainia hian ram hruaitu Pathian thuawi kan mamawh. Hallelujah! Saula pawh thahnem a lo ngai a, ama mihring ngaihna in thahnem a ngai ve vak a, Pathian thuawi lo mai Pathianin lal atan a duh lo a paih. Kan thil tih hi tha angin lang mah se, Pathian thu nena inmil loh chuan, Pathian thu a nih loh chuan, Pathian hian paih kan hlawh dawn thu tho. Thil tha tih angin lang mah ila, a thu kan awi a ngai. A thu awiah kan kir leh ngai. Hallelujah! Luka bung 11 chang 27 ah, Thil heti hi a ni a, chung thu chu a sawi laiin mipui zingah hmeichhia tu emaw lo au chhuak a, A nena i paina pum chu a ham tha ei hnute nek pawh a ti a. Ani erawh chuan a ni, Nimahsela, Pathian thu hria a zawmtute hi mi ham tha an ni ti. Vainia hian mi ham tha, Zoram tha a rawn chhuah theihna tur chuan Zoram mipuite leh Zoram hruaitute hian Pathian thu kan awi a ngai ta nih chu. Chumi a nih loh chuan Zoram tha a din thei lo va, Zoram thar a thleng thei lo va, Zoram sawrkar a thleng thei lo. A thu kan awi a ngai. Hallelujah! Ka rawn sawi deuh pawp pawp mai a, ni lo hrethiam ula. Tiang lampang hi ka hawi khat sawi la nia, han ti deuh thuai thuai ta. Ah, mahse khan minute sawmin pe minute nga chiah ka la hmang a nia. Ah, mahni a Israel ah kan kal ve nih chu. Ah, va an nuam em. Nimahsela Israel fa te kha hnam lian tak a ni lo, an ram khu Mizoram aiin a lian awr tawk ka ring. Nimahsela ram hrang hrangin an hlauh a ni, an hlauh rawn. A piah lawkah Egypt ram Aigupta ram a awm a, an khawpui Cairo ringawt pawh Mizoram let thum ang vel a ni. Chung ho pawh chuan an hlau a nih chu, Pathian hnam thlan an nih avangin. A chhan chu maw, Pathianin thu awi thin lo mahse a hnam thlan te ni a, nimahsela maw ka thinlungna em em mai chu Kapernaum kha mi Petera pizawn a tihdamna tura Lal Isua'n a va panna kher te kha a khawram pawhin a la awm a, hmuhnawm thlirin an thlir a. Lal Isua'n a sulhnu zawng zawng min chhandamna tura a sulhnu kha eizawn nan an hmang a nih chu rilru a van na ve. Vawinia hian unautu he Zoram hi Lalpan min pe a, eizawn nan mimal han than nan kan hmang a, hmuhnawm angin kan thlir ta mai mai nih hi. Chumi a nih avang chuan Pathian hian Zoram siam thatu tur, Zoram thar din theitu tur a mite rawn din chhuak leh dawn. Hallelujah! Pathian hi a thutiamah a ding nghet a ni. Juda mite khu an harh lo va, Messia an hai a, khu mite hrilhfiah tur chuan hnam te reuh te te a rawn va chhuak dawn a ti. Chu hnam te reuh te atanga rawn chhuak mi hriat tham pawh ni lo chu Mizoram hi kan ni. Mizoram hian Juda, Juda ho hu kan hrilh harh dawn. Hallelujah! Nimahsela maw, Juda ho hrilh harh tur chuan keimahni kan harh hmasa ngai. Kan harh hrih lo nih hi. A thuawihna kawngah leh a siam chhan angah ho kir ila, harh ila, Juda lam pui ti harh ang u. Hallelujah! Pathian chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. He Zoramah hian Pathian Lalram a lo thlen a, Zoram thar a lo thlen tan chuan Pathian thuawihna kawngah kan kir leh ngai ta. Mathaia bung sarih chang 24 ah chuan, Chutichuan mitin heng ka thu hria zawm apiang chu mi fing lungpui chunga in satu nen teh khin tur a ni. Ruah te a lo sur a, tui te a lo lian a, thli te a lo thleh a, chumi in chu ram a nam sawk sawk a ni mahse a chim lo va, lungpui chu a inrem tlat a nih avangin a ti. Lungpui Isua Krista ka inngha hi a pawimawh. Chumi innghat tur chuan enge pawimawh ber? A thu hria zawmtute tih alawm. Pathian thu kan hriat ang ang Zoram hian kan hriat ang ang hi ho i zawm ila Zoram thar i siam ang u. Hallelujah Amen. A thu zawm a pawimawh. Pathian thu in a ngaithla theuh theuh. Pathian thu ngaithla theuh theuh ah pawh hian a zawm leh zawm loh kar chu a hla dawn. A zawm loh chu harsatna leh buaina a rawn thlen in a ti. Thli leh ngaw ruah sawi a khel lo a rawn thleng a ni. I nunah harsatna buaina a rawn la thleng dawn maw? Hemi Pathian Lalram sawrkar din turah pawh harsatna a rawn thleng dawn, nakinah buaina a rawn thleng dawn. Pathian thu ka dawi chuan run nam sawk sawk mahse harsatna hian kan hing ve dawn lo. Ka inngahna lungpui a nih phawt chuan kan hing lo vang. He Zoram thar din tura Pathian mite insuikhawm hian maw harsatna intawk dawn lo tihna a ni lo. Harsatna a rawn thleng pawh a, a ve lohna turah chuan Hallelujah Amen. A ve loh dawn chuan Pathian chenchilhna kan awm a, a thu kan awi a ngai ta. Chutah chuan chu harsatna chuan min hneh lo vang. Nimahsela Ṭiotu va innghat ho an tluk sawp laiin keini chu kan ding chang zel dawn. Hallelujah! Pathian chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Amen. Pakhat thei hian ka ti tawp ang. He Zoramah Pathian Lalram lo thleng tur chuan nang leh kei hi Pathian in thu neihna min pe. Hallelujah! Genesis pumkhat chan 27 ah tin Pathian in anmahni mal a sawm a, Pathian vekin an hnenah chi tak chi tam tak kha a lo pungin leilung hi luah khat rawh u. In thu thu in awm tir rawh u a ti. Thil reng reng hi maw kan thu thu a awm tawh chin chu kan enkawl that chuan a lo tha thin a, kan enkawl that loh chuan a lo tha lo mai thin. Enkawl tha theitu hnenah hian maw ka thil hi ka dah ngam a, enkawl tha lem lo bulah chuan ka dah phal lo. Chutiang chiahin he Zoram hi Pathianin kan enkawl tura nang leh keia enkawl tura a dah a ni. Kan enkawl that leh tha anga kan enkawl that lo leh tha lovang. Maw? Entirna traffic police pawh hi motor tam deuh rawn kal tih hian a rawn phar a, prit a tia eng anga lian tlan chak pawh ni se a tin a ngai. Engvang nge? Ram hruaituten thu neihna an pek vang alawm. Ram hruaitu in thu nei la pek ve lem lo i lo va thar ve ringawt ila, nang kha i mawl mi kal rawh min ti mai ang. Chutiang te chuan he Zoram enkawl tur hian nang leh kei hi Lalpan min pe. Hallelujah! He Zoram hi min pe ni. Hallelujah! Amen! He Zoram hi maw a that leh that lo chu kan kutah thui tak a innghat tih i hria ang u. Kan enkawl that chuan a tha ang a, kan enkawl that lo chuan a tha dawn lo. Chuvang chuan Zoram enkawl thatu tur aw Pathian ṭih mi, Pathian Kraws a pi sak ding ral mi rawn ding chhuak a u. Hallelujah Amen. Awm hmunah kan Zoram hruaitute reng reng pawh hi kan ti hum ringawt a, a ni lo. Keimahni siam ṭha tur a ni. Siam ṭha turin ho i ding chhuak ngam ang u. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen. Chuvang chuan vawiin ni ah hian He Zoram hi kan enkawl that atan Lalpan min pe. Kan enkawl zo lo nih chuan hnam dang hnenah min pe mai ang. A lah min laksakna dang dang a pe daih mai ang. Chuvang chuan enkawl tha tura min tih he Zoram hi a tha thei ang bera enkawl turin haw u. Aw, nakin YouTube ah kan dah dawn a kan sawi ang e. Thalai Pathian chingral te u. Zoram siam tha turin lo ding chhuak rawh u tih ka fuih duh che u. He Zoram hi lo siam tha ula, khawizu leh hnute tui luanna lama thleng tir thei tur chuan nang leh kei hi kan pawi dawn ni tih hi ka rawn hrilh duh che ni. Hallelujah Amen. Pathian chu thin awm rawh se. Hallelujah Khi i tho ang u khai, i din te tak ang u tih kan hmu a. Nehemia buk hnih chang 17 leh chang 16 ah khan a ni a. Ti hian a inziak a ni. Chutichuan an hnenah, Kan chan a chhiat zia hi i hmu, Jerusalem ram tih te, kawngkhar te a kang tih pawh in hria a, khaw u sawi chhiat kan nih tawh loh nan, sawi chhiat kan nih tawh loh nan kulh i din thar leh ang u, a ti a ni. Kulh i din thar leh ang u. Aw, Nehemia hian maw, Vainia hi ka sawi duh chu, kulh hi a invenhimna a ni a. Kulh chhia ka nem e, Nehemia hian a vei em em a nih chu. Lalpa min siam that sak rawh he kulh hi a ti lo. Kulh i din thar leh u ti a man a din thar dawn. Lalpa chakmarin he Zoram pui kan siam that tur a ni. Hallelujah! Ka tih tur a ni lo, ka calling a ni lo tih hi maw tih ti lo ang u. Ram zawng zawng ah ka lu a thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u ti. Hallelujah! Chu chu calling a ni sa vek tawh. Calling Pathian min koh na buai buai a ngai lo, kal tawp rawh rawngbawlin amah leh tunpui tawp rawh, chutah chuan i kalna tur a rawn hrilh mai ang che. Hallelujah! Zoram te chu politician ho siam that tur alawm a ni ngawt lo, nang leh kei Isua neitute na kan siam that tur a ni. Hallelujah! Amen! Ring lo mi kutah hian i thah lo vang u. Pathian in min pek hi Pathian lal ram a rawn thlen theihna turin keimahni ngei Nehemia ina kulh siam tha tura hawh u i din teh tak ang u tia a than a lak ang hian nang leh kei hian he Zoram siam tha tur hian kulh siam tha turin hawh i din thar leh u tiin kan insawm duh a ni. Hallelujah! Pathian chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan he Zoram siam tha turin nang leh kei hi Pathian in thu neiin a min pe a ni. Mathaia bung sawmah pawh khan ramhuaite natna te thil engkim chungah thu neiin a min pe vek tawh. Engkim chungah thu neihna min pe a, kan enkawl that chuan a tha ang. Vainia ka sawi duh chu, Tihdam rawngbawlna nei thin ka ni ka ti kha. Natna chungah pawh thu neihna min pe a, ta chuan natna chungah pawh thu neihna min pe a, natna te kan an hau a, an chhuak mai nih chu. Aw, an luak chhuak mai. Chutiang che chuan he Zoram pawhi Lalpan thu neihna min pe a ni. Chuvang chuan kulh din thar a, kulh siam tha leh turin Pathian mite ho i chu i ding chhuak leh thar ila, Zoram thar i din ila, Zoram hi Khawisu leh hmete tui luanna ramah din ila, sawisel mai lovin rawngbâwl ram hruaitute sawisel mai lovin keimahni ngei hian kulh i din thar leh ila, Thalai Pathian ringtu, Pathian tala inhriserh sang thlang, Pathian thinral tawh te, Kraws a tisa kheng vek tawh ten Pathian lal ram hi i din thar leh ila, he Zoram thar hi i din thar leh ang u tiin kan insawm dun i, Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se.